training game ah chuan trailer nail om lo zet ovin tak mai hi lo langa chupa chuan armin chu zona zotin tunge ini a han tia armin chuan armit arlet ani thule sigan sina district atanga rongkal ani thu chuan a changa chupa vek chuan iming chu avan moi fashan lo ve tu phuange a han tia kapu ati ve ngal me a chupa vek chuan email te hian titan mail aputlat kapoi soiti pa chuan lelam chu hoitir ngal maka ti chuan midang ho po chu an hming te le an district te chu azot dia dia ta koni a khai kang lai chuan asira mai sithil ei lai hi mu in tunge ani chu azot ngal wata ani la chuan thil an zot ti hreloin a thil ei lai chu lo le ei tuina sa mai a hnuwa vin zet thian azot non le a ani chuan sasa blouse ani thu le dopar village wall road south district ani thu chu asoya akuta akeng chu enge ni ti azo chuan ani chuan alu chum ani thu in a changa alu chum chu engwanga kenge ani ti azo chuan ani chuan sar mi ten engwang nge alu chum an ei thin ti min zot em ni ti pa chuan a alu keng lai chu alaya phelin a han pe ve a sa chu line laya alu ei awang chuan atlantir ta shepa atu ka chuan balance hizirin an kong le lam le lama chuan hruia in pot kang chungin duang thana che thi an zirani hei hi titan an beidon huna thil poimo tak ani mikasa koni sasa le midang te chuan an ti thei mai a ma se erenatan ero zong thil all ai lo tak ani mi zong zong an ho hnuwa eren te thian ho chu om nu fualin mikasa chuan ati thei dan tur chu athiam ang angin a han hrila eren chuan kati theyang ti in armin mi han choi kang ro le a han ti ya armin in a choi kang ve le chuan chal vochorin le ya chuan zukin tawa zan chuan eina chuan mi te chuan solai pa so titan zong zong ka thatang ti tu kha ni lo mi so enge ton tak so ti in eren a chu an lo nui so a eren a po chuan he tiang te chuan eng tin nge titan zong zong ka tha theyanga ka ti thei lawang a han ti ya ma se mikasa chuan selna an ka ti chu sira hnolin khovela hian hring mi an tam lu ani e nangma du tu tele du lo tu chen om duk don chu wangin beidon loin hmalam pan ro chu lo ti ve luama mikasa chuan eren chu a veng him tlat tur thu le abula om char char tur thu chu asoya ma se anni chun local dei si a hnuwa sa khalo langin I chang hi kalo ei the nge matia mikasa chuan a chang chu la a ei ta jok de ya Iren le army te chuan thianthar rainer le bertol te chu siamin an district omna te chu an hanzota baltor chuan sigan sina atanga local mo in ni eng tiang chein nge arab thlak ti le eng tin ngen dam kho chhuat thei jok ti te chu hanzota an ni chuan khoi tanga local nge ti an zo chuan south east wall maria atanga local an ni thu chuan an changa atu ka chuan mi zong zong ma chuan eren chuan ati thale dona anjir tir tu pa chuan in ring ematia eren chuan in ringe ti in hrui chu an han pot kang le ta a eren chuan ati ve thei ngal me a ma se alom lu tuk awang chuan ama chu a balance chu hlovin a in vutla le ta a ma se eren chu beidong du mai lovin kati theiang kati thei em ang ti in voi khat chu han ti non le a ati thei ta a ti chuan a pass ve ta ni tuna chuan titan tam tak ka that thei to ang ti in alom hle a wala chima tanga kumnga zet aliam hnuwa eren ale midang te po chuan training chu an lo le beingor hlom hle a training na chuan armin chuan apuak phur chu ritati deu awang chuan mi zong zong hnunga chuan atlana an zirtir tu pa chu lokalin armin titika chuan titan chutui tak bak engma inilawang chu ron tia annuwa rainer chuan armin apuak phur lai chu lak sakin a phur tel ve sakta ni rainer midang te aya tharum nga tak mi hrisel tak le chak tha tak ani armin midang te aya chaklo big le nufual big zia ma se midang te aya thluak thazok nei thil rem chang a hre thiamin rem aruat thiam em bok any leonhard ani hi training na po midang ne na in po du lo tak mania nuam ti mi ani mania tho du tat mi ti na ni chu bertolt hover ani hi theina ro pui tak nei ma se teimak na tla cham thung jean christin ani hi master of 3D maneuver gear ti ashriat ani a 3D maneuver gear kan ti khan an kong vela inwa titan thanam han ro poimo tak hi ni hei hi omnidirectional mobility gear ti po in an soi thin bok
ma se midang ara a che thin awang hian midang nen an tho ho na hi a thalu tuk thei lo ani sasa blouse mai seril ru sel tak le ei tur du tak pian pui thiam na tha tak nei ma se midang te ne na thok ho chi mi alo Connie Springer midang te aya ril rulama le taksalama po theina nei thabi Mikasa a Carmen ani ang reng hi tuma an le om ngai lo athil ti engkima chungchuang big vek midang te zong aya theina le thiam na nei sang bi kani Irene Yeager mi talented lo ve tak ma se atum em awang le atei mak em awanga midang te ti theyang ti thei ve zel 3D maneuver gear manga Titan all sam taka tha danan zirzo nu chuan martial art self defense su an zir le ta a Eren chuan Rainer chu a keu le top mai Rainer le Eren an ti mol mol lai chon eni chu lo kala ngati nge le ama chuin om le ain sual pui tu tur azonga mi atia Rainer chuan kan mihring phusalo lutuki hian engem tal chu azirangai ni hi atia Eren le eni chuan in sual don ta a Eren chuan ati dan tur engki mi hria tiro ti pa in kha ok local atia eni chu ron thlezewin Eren chu akea chuan a pet let ta top mai Eren chuan tho chu tuma ma se an not ema wangin a thau theilok lo annuwa hey eni ti pa in alana hle a Eren chuan chaunon le in eni chu local in Eren akea chuan a peta khum vochorin atlule ta top mai le eni chuan Rainer chu tiro le minlo bei ve ro le tia Rainer chuan nilove atia ma se Eren chuan tiro Rainer sipein engmo phurnange an nei ti chu hanzir tir ta che atia Rainer chuan achang chuan sipei te chu an hnung tol tur ani lo tu nang huna hian atia a soi zo man or tia chuan ani po chu khum vochor chuan a tlu ve le ngala thalai mi zahni le somriat kumnga je training to te chuan ang graduate huna du thlang tur an nei do na pakhat na Garrison an na tho ber chu khopui hum hal le kul chu chak thataka tir ani pahnina the survey crops an na tho ber chu Titan vo bei ani wal pi a vo kala Titan ram chunga vo fe chu ani pathumna the military police ni hi chu lel hnuaya na thok order an mu anga chemei thin le mi pui ho ve himani chung ho chuan ama sabera tan Garrison na chu chelin khopui veng him le kul chu thataka in kolani walrus lam lo langin mi pui te chuan ma ang bokin survey crops chu an lo hmuak le a ama sabera chuan commander Arwin Kalin mi pui te chuan an lo lom hlom kher mai a hnung le dewa chuan captain Levi Kalin then khat chuan ani so sipei thaber le Titan beidan hretak ani son lo ti ve boka heng ho hi mi puite in nga na berni in survey crops ti ming thatu ber te po an ni rol thar thazarual kumnga je training mumal tak lo nei to te chuan an first duty atan walrus chunga chuan lai pui chu an lo ti fai me ka koni le midang te chuan survey crops join an du vek thu chu an soya chu ti lai chuan sa chu lo kalin an officer pakhat ne na tanga sa aron ruk chu aron phor zal meile an ni ho chuan sa chu engthil nge moi ti tak le sa zel kan tang vi ka nge ti in an hlau thong khop meya ma se sa chuan poi lo ti lo na sa in hei hi siamila zong tra bol tui to kha han om se ale ti ta deu mai lunch break huna ei turin an da thatlang ta a an ni po chuan hrethiam ve mai in Iren chuan walrus Otopia district lam chu hoi wang in kumnga lai lo liam ve ta atopa chuan mihring te chuan zom na chu kan nei le ta ni hi heng man ro mang zong te hian kan chak thei ani ain tran don chau ati rual chi a chuan a hnunga chuan Titan lian rap thak tak mai chu aron in lar le talua mai le chu Titan chuan a hma ang bokin wall gate chu e tek le ngala ama atanga khu na satak om chuan Eren te po chu wal le lama chuan a beng tlaveka hei hi colossal Titan ni in ama a sigan sina wal attack tu thau kha ni hemi khu salutuk ati chua hi ama in defense ve na pakhatani Iran le midang te chu 3D maneuver gear mang chuan wala chuan an in potang mana ma se Samuel chu unconscious sa omin atlatawang wang mai sa chuan man mo takin a hala ma se aman man don lo ti a hriat chuan
akia chuan a zuk kap ta ringawta Iran chuan gate chhia chu enin nilo ama ang khan taiten te hi an ron lut to tur ani lo ti pa chuan anu a chan lai te chu a ril ruah chuan a lo langa chutiang thil chu midang chungah thleng ve lo se chu a ti hle a Iran chu awvakin in deuh turin in ringru laipui te chu siam rem ula kan tumber tur chu corosel taiten ani ti pa chuan chunglama chuan a chhowa Iran le corosel taitan chu a in hmachhon tara an mei le